hemi khovela kawa lain khoi mun emo puk omna kawa thlenga chuta chuan ka han mu hila tin chuta ka mu thil lai chuan mu mang ka lo nei ta a kamu manga chuan mi pakhat puan chetak sina a in lam chu hoisan renga ding ka mu a chumi chuan le kabu pakhat hi akinga anung zanga chun phurrit takhi a phur boka tin ka en renga ale khabu chu akewa a han chiara tin a han chiar chuan a tropa a khura chuti chuan angoi hle theita lova eng tin nge ka ti ta kang ti in lungai takin a trop ta chiama chuti chuan lungai takin a in lama a hole ta a alungai na chu anupui le afa te hriat theilo nan a thup hram hrama nima sela alungai na chu alona sat deuh awangin a in thup rei theita lova chuti chuan anupui le afa te hena chuan o kanupui le ka fa du tak te u ke in mi du tak khian phurri tak ka phura chumi awang chuan ka boral don ani chu lo renga po he kan khuwa hi wana tangin mein aron kang chewa kang ti mi in min hrila chumi hlo om tak chuan nangni ka fa du tak te kanupui nen ke ma chop hian min ti boral vekang apum pelna kan hmu kan him thei mial ngal lo chuan ati a chuti chuan alai chin te chuan mang anga chung athu sei te chu adikang ti anrin wanga mang ang zong an ni lo thil thalo engemo azola ni ang ti anrin awanga mang ang an ni zoka khuate po alo thim don to a chuti chuan mu hil sela a re do ange ti anrin awang in an mutir ta thuaya nima sela zana po chuan chhun ang maya alungai awang in muthil a hnekin lungai rum le khurin atap zan khuwa zoka khuwa alo war chuan eng angin nge a ti an zota ani chuan azual deuh zok ti a hrila tin an hena chuan alungai na thu te chu asui le a nima sela an rilru an ti khau tatlata tin an ni chuan ti nom na le vinin are thei an ringa chuti chuan achangin an nui sana achangin an zila achangin an tha thlam der thina chuti chuan an tan tungtrai sak tur le alungai na tire tura dil turin ama pindana te akal thina ama chau te in phula aleng thina achangin ale khabu te achiara achangin atongtwaya chutiang chuan ni engmuzat lai chu a oma chutia phula akala ale khabu achir lai chuan arilru alumang ang ta em maya mana ati ang buk khan chandama kom theinan engtin nge kati ang ti in aule ta chiama tin tlan tum ni om takin a hoivel ruai maya nima sela khoilama tlan tur nge ti a hriat lo awangin ading renga chuti chuan ke en renga mi pakhat a hming pathian thu hril tu a hne na chuan alo kala engwangin nge i thwa ati a tin ani chuan kapu kale khabuke na hian thitura ruat kani le chumi nuwa ro rel na akal tur kani ka in hria a tin thi te chu kangam si lova ro rel saka umpo chu ka zuam bok heklo ati a tin pathian thu hril tu a chuan enga nge thi idu lo he khovela hian suala tam veinen ati a tin ani chuan ka phurrit ka phur hian thlan ai thuk zoka min pilpuin leilo ta katla angti ka hlo wang ani tim thi chu kangam si lo chuan ro rel na a kalpo chu kangam chuang si lo chuta ka kal chuan hrem ka ni ngei don sia chung ang chu ka ngai tu in ka tra achuaka ka trap thin ani ati a tin pathian thu hril tu a chuan chutiang chu iom dan ani si chuan enga tinge heti idin reng mai ati a ani chuan kalna tur chuang ka hek lo ati a tin pathian thu hril tu a chuan le khabu ape a chuta chuan thin ur lo thleng tur chu tlan san ro u ti ziakhi alo chuanga chu a han chiar chuan pathian thu hril tu a chu ngun takin a ena khoya nge ka tlan sanang ti na zota tin ani chuan phul zau taklam chu a ko hmuwa suta kong khar so I hmu em ati a ani chuan mulo ati a ani le suta eng so I hmu em ati le a ani chuan ka hmu o me ati a chuti chuan pathian thu hril tu a chuan suta eng so ngun taka enin pantala kong khar I va hmu anga chu han kikla iti tur chu an lo hrilang che ati a chuti chuan kamu manga chuan chumi chu
tlan chiam hian ka hmu a aina tanga hlamang lo a thlen chuan anu pui le a fa ten an lo hria kir le turin an au chiam thina ma sela hani chuan a beng a hupa nunna chatua na nunna ti chungin a tlan zela chuti chuan hnung lam hoi du ho lovin a kal tumna lam chu panin a tlan ta zel zoka